Thliarpui ramathil thleng mak lawrkhawm tuna karon sei tur hi hun kal to thil thleng dei to ni ma se a hun lai mi te mak ti le thi ron a lo thin viau kha ania thil thleng sek ni lo ma se a kha to ka thil thleng fo si ania wang le atong tu tela mi chi hrang hrang an nia wangin phua chop mai chu a ang lo deuhin ka hria a mi hrang hrang zinga then khate thil ton karon sei dona angai nom le viau don ani heram hi ser chi ram chhunga om ni in khu atanga kilometer som thum vel a omania lunglei rotin a baltlang nge a helai bulmaya hian matlei then zol kai chu mun hnia a hlui le tharin ain kham kai zur mai ni helai hmuna huan le lo ram nei te le he hmun paltlang tu te chuan thomak tak tak le rap thlak tak tak te a sang ni ngei tur thil rap thlak tak tak te an tong fowa chung zinga mi then khat te thil ton karon sei don ani puthanga te nupa thil ton anni nupa hi helai ram motor kong pui chak loka hian fu huan zau tak mai nein kolani chuak chiar tak meuin na an thoka an ria chil deuh chot thina kum engemaw zat chung chu helai ram hi an neya thomak tak tak riat neu le thilmak tak tak han ton chang po an nga viau ni in puthanga hian a se ni ama puthanga soidan angin karon soi to mai ange kumsang ni le panga kha ania kan fu te savomina khoile chiam thina wangin sunday po holawa rama cham tlang mai kan tumani voyenga moza chu sunday po hi kan lo cham to fo nge a chu in rin zan tak chu thabial zan tak ania tha a eng kul maya anuamin lunglen thlak veng mai chu zan kher chu ramlama ka mang chu van nei ka in ti hlia a ka in chhir lo kher mai zan lai vela chuan ramkang ni om tak puak ri truk le mei al in hlap ri hlup ni om tak thomin min ti har zok maya ka har phat chu kan thlam chung chu alo khumum maya cheile kan thlam hi akang chiang mai ti in kan upui chu ka soi hara ka ko ngek boka thlam kong ka chu rang taka hongin ka tlan chuak thuaya ma se ka bei sei lo deuh main pon ka chuak chu alo re duak maya van lai zola thla a eng kung maya khuat hiangin hanlu san le mai po chu awi om hle zok ka thil hriat le mu chu kamu mang mai ani ka renga kan nui azazo ka kan upui mutui em lai man mo baklenga ka kai tho te chu ka zak lek ani chu tiang thil mai ngai tu a thla eng kara arsi eng deuh ka thlir kwal dun lai chuan thlam chunga kan nu chu mangang em main aron sarak ta chiam maya eng ang che in nge ka che ran po ka hrelo mutna sir a torchlight chu kalo hum ran to a thlam chung chu ka chhun kual pupa engma phei chu thil dang ka hmulo ma se kan upui chu kan khumlua chuan hlo nei ti hriat tak main alo thukur zoi maya tong chuana chang po hrelok lo hial ani rang takin ka vakua chumi hnuah mei ka chema kan upui chu ka thamuan mol mai boka eng thil chiah nge a hmu ka zot renga ma se min chang mi lawa ala chi ai maya ti in ka zot zui du tari bik lawa chutia mei al ena kan thut ngoi reng lai chuan kan thlam bul vel ni main ka hria mihring mang ang tre von ri te no pang tap ri tur le patling nutling rol rap thlak zet a aw ri rong ri ta chuan thlam bul vel chu a khat nuai maya chu mi kara chuan mei al ri hlup le thil kang ni om tak ri le trek thin te atel boka thlam chung te chu mei khu in aron khat chuai ni in ka hria mei kang ri manam vunga alandana chuan kan thlam bul vel chu na sa takina kanga mihring engemaw zat an kang hlum mek ni na langa thlam bang ong atangin alan thei renga wangin eng kang mei ma achuak lo ti a chiang si a hrem hmun in lar te ani ka ring rum ani kan nu chuan thabar em in min kwa chul to maya khati em a kan nu in kha kan thil ton a hlau kha amakatia a hma a thil hmu wang kha ani berang a chan chu tumdanga poram huai thom ni om tak te chu kan hrafawa ma se a hlau ngai lo mai po ni lovin ngaia kan nei chho mek ani chu tiang ani laia a hlau lu tu khan min ti mang ang em a min ti hlau ve ta vek ni in ka hria an thil ton chu ka rap thar thuta
ka hmul thi te chu ading sung thei hial ani lau em in kan in kuah chiala ngawi rengin thawm chu kan ngei thladun ran maya dar kar chan vedon lai chu ani awme mei chu ka chom eng pa renga kan nu ero ka tang a bei hle a lau viau ma se chhun lama kar tluan na thok chaw nen zan rei to bok nen amu hil zui mai ni in ka ngaya thawmar efel meu chuan monga kham ur manani kan nu chu han kai har mai ka tuma a har thei ta reng lo maya ka soi nok noka ka ko vak mai boka rei ngial chu ti har tumin ka be ani nakina chun chiang lo ruai na ron menga enge mo hi a soi ni in ka hria ka beng kan do hnaya angoi zui le ta dai bok sia apang chu na men loin a savur maya a khua chu sik zuin a kho sik chu asang hle ni in ka hria tui vot chuan ka dep hau mai boka thawm chu hra zui lem lo mai la kamang ang ru hle maya ti ngai na ka hrevak bok si lo mei chu chom bel sawin kan upui ni ko hrelo let bam mai chu ka thut pui tangar ngar maya khua var har du ngei mai a har chu ma jong chuan kan nu chu atong vai bol reng maya ni chu rual vel chuan aron har ve ta a kalom ngei mai enge thil om zia ti chu kalo zot ngal vara ani chuan hoang ho photang ti in hlo thon hmel tak chuan min changa keipo chuan hrathiam takin howat chu thaberin ka ria a dik tak chuan ka thawa khan aman ve deuh tlat mai ani kan nupa chuan ho tur chuan motor kong pui chu kan zo dun naknaka kan in betlem ngai mai kong pui chu thui fe zo a tlang konga kalpeng tur kan ni a kan nu khosik nen ka hupor ril hle a tuna chuan a hlo nein a hne em awang in kong kalchula zuam hle ma se rei taka kal thei don lo ti chu ka hria a Sunday ni ma se motor chan chu ka ril ruksa tho ani ma se ka soi ri lem lo thunga kong pui chu thui fe kan zo hnuah gypsy pakhat lo kal ta hlo maya ta chuan kan chuang ho ve ta ani in kan thlen hnu chuan kan nu chuan thlama athil hmu chan chin chu a soi ta chaw ani khatia boya pan min ron soi khan chiang lo ruai in ka hara ka han thu chuak chu thlam kong ka in hong huwa watanga thlaeng ron in kap lu dri kara chuan mi pakhat papa ngai ti tom vel lim thla ang maya ding dum chun mai hi chiang takin ka hmu theya kan pa ni chu ka ring thiam ve maya kalama chuan a ron phei thuma chuti lai chuan thlam kong ka in honga chuan boya pa chu ka va hmu le si a ka hma ami min ron pan mek tu chu boya pa ni lo ti ka hriat ve le chuan ka rak ta chiam maya mu mol kha ka nei lo zui ani berin ka hria a hmai kha a hang em a amit chu ade var dun ru maya chiang em mai hian min ron en kul mai boka a kut chu phar chuakin min ron ban atum ni in ka hria ma se kan pa thawma chuan bangkara chuan a put chuak ta ani ti in puthang anu pui chuan a soya he thilan tona wang hian hun rei tak chung chu adam lo ta rengani he mi hnu atang hi chuan Sunday cham hi chuan an riak ngai to lawa chu mai baka an nu pa in an huana hian tong trai na an mang dun tlo zela na sataka pathian an au na chu chanin a omani nge yang an ni nu pa hi chuan an ma ni han rik rapa thom le thil rap thak hriat an nei zui to lawani ma se he mi kum vek hian helai bor vela lo nei tu Malsawma te chung chuan thil mak tak an tong ve bokani Malsawma te chung ko thil ton soitong in Malsawma te hi serchip lam mi ni in helai Thliarpui zawa hian motor kong pui thlang lam matlui ne na in kara lo trin ni mun vel vengin na tho tu lai hi chuan an ni po hi an riak ve chot thina an ni po hian midang te ang thawin ram huai thawm ni om tak chu an hre ve fowa an ma ni tan an hnok sak le hlo oma a om ngai lo wangin an hlau du lova ngai an nei to ani zan khat chu an Chhungkua anu pui le a fapa tlangwal hruai te chu dan pa ngai angin an lowa chuan an riak le a atuk lama ho turan ni awangin hon tura tan ti in chengkol chu zan khoran tumani an thlama tangin matlui chu a hlat lutuk lo awangin thlama tang chuan mei ther chis kai sa in an pathum chuan anin zui koi thladat data matlui chu thleng thla in lui mong lam chuan pan thla zela chuti lai chuan an hma luka lui koi khat zon eng pup mai chuan hmua Malsawma chuan min hmak khalan omai modidon le
zan in chu kan tlai deuh awang ve a han ti a an han ding chawl data an thlang lui kawi lam chu an thlir thap a dik tak chuan an tui vak lo ani tui tlem lai ani a lui kuang khata mi pahnih pathum bak a len theih meu lo ani Malsawma bok chuan tiru izupo thareng reng teng u kan ri te ho an ni ang in siam rem dan te po a awm zawk ange ati le a luimawng lama chuan an chuk thla zui le ta a lui kawi a han chuang chhuaka engmah hmuh tur reng reng alo awm si lo a ngaihna hrelo takin an takam chem bo din ta vel mai maya mahse an eng hmuh chu an thlang kawi a in sawn ti an hret a thuai a makan ti ngei mai thil hmuh sual po ani thei alawm ani lo chuan ramhuai ani nge yang via hrim hrim te ang Malsawma chuan tiril ru neuh neuh chungin an thlang kawi lam chuan pon thla le ta a an rin dan ang chin an hmuh sual ani lova ramhuai na thaw ngei ani an ring ta ani chutiang chuan kawi hnih thum lai an zawh thlak hnuah po chu eng chu a in sawn ve zel mai ani ti chuan chengkawl chu ril ru hmin zan lo chuan an khawr lui ta thowa thawm engemaw an mah ni han ti buai tu thil engmah an tawk zui lowa an duh tawk an ngah hnu chuan an thlam lampan chuan hu hnuang chungin an in zui khur dar dar hlawma chutiang ngawi rang an kal lai chuan an hma kawiah chuan a hma an hmu ang bawk mai al eng pup mai chu an hmu leh ta thut mai a hmasa bera kal hruai te chu a ding chawt nge nge a Malsawma chuan hra thiam takin engmah ani lawang khoi keimah ka lo hmasa nge a han ti a hma chu a hruai zui ta a hma an thil tawn ang chiah kha ani eng chu an hmalamah a in sawn leh ta zela ti chuan an thlam lan theihna zawn an han chuang chhuak a an thlam chu le alo kang hluah hluah mai a chu mai ala ni lo chu mai kang karah chuan mihring ruang am ni awm tak tak an tal sup sup mai a an tre vak vaka an auri ruai ruai hlawma thenkhat te chu lung chhewan kain an tap hawm hawm mai bawk a note tap ngawk ngawk ri te a hriat theih ani chutah zet chuan a nupui leh fapa chuan an hlau hle tawh tih Malsawma chuan a hai lo mahse chu tiamah ni thlam kang pawh ṭhelh ngam lova patling han awm ngot mai chu tlawm thlak a ti hle a a nupui leh fapa bulah ala ni leh ngala ti hian kan chengkawl monsa hi lo veng ula ka va fin fia nge ti in an thlam lampan chuan chempui lek vut vut paina kal ta a an lo ava thlen chuan an thlam chu alo kang reng reng lo mai a makati in a lawm ril ru hle a thlam lam chu a pan zela chuti lai chuan a fapa chu a ron kuk rai rai a han chhawn vata a ko zui ta ngala chumi zan chuan thil dang lam an tawk zui ta lo ani atuk in rin nia chuan kholam panin an haw ta a Malsawma nupui chu khawsik puin an a zui ta vak mai a anat na chu tuar lovin he thil an ton hnu rei vak lo a boral ta ani tun hma deuh khan helai hmun ser chhip lama tanga kala mat leitlen hma lok kong chak le thlangah te hian BRTF labor kem a Thliarpui thina a tampo an tam thei hle ani PWD in kongpui te an chantakah chuan labor an awm mang tawh lowa mimal hnen a in hlawh fat tlema zawng erawh an lakawsa chun zawm reng ani Mizoram in zalenna a suala rambuai kan nih lai daih tawh khan helai hmun a khawsa labor ho hi misual tu tih hriat lo ten an pawng kah chiam mai a an in sak di in hlui tawh tak tak chhungah chuan kalh hnanin an hal khum ta a alo tlan chuak hmasa a piang an lo kap thal top top zel mai a hetiang thil rap thlak tak a thlen hnu atang hian helai hmunah hian thil mak leh tih bai awm tak tak a thleng ta fo mai a hun lai a ti tam tu le mi te hlo ruk em em ani thin ani he thil mak tak mai Malsawma te Chhungkua an tan hnuah hian Pasaltha thian dun ramwakin thil mak le danglam tak mai an tong ve le a an thi phah trep nge nge ani Pasaltha thian dun thil ton Thliarpui ram chhak matlui hnar lam ngaw a an ramwa tuma an thil ton puji kan kapua hril ani a ama puji ka soidan angin karon soi le mai dawn ani duhtu sama ramwa nom hun tak tur khonom em lai ani boka ro hmingan ti ro i chuak dun te ang ka zuyang che ati fo boka Thliarpui chhak mai a om matlui hnar khokor ram vel ngawa chuan kan chuak dun ta a kan van nei lo hlo mai a ti chuan zandar som dawna chuan motor kongpui kan pawh thla a
chutia ka lo champui mai chu nuam lo po aruk tak chuan ka ti hle a engemaw sather hlo mai po ka tur om se kan ti hle ani kan thei ang to kalin kan riana lam chu kan panta a khodur chu om lo se thla chu a eng to viawang chhumkara chuan alang le zok zok thina kongpui po chu alang deuh uri theya motor tlana om lowa a re vung vung mai ani matlei kan pel pheya tun ma painar kem kan ti mai mun kan thlen chuan mei khua zam chuai maya mei kang rim nam vung vung mai boka thil kang zongin kan hoi kual vela engma phei chu kan hmulo khoi mulaya thingmut aw mani don hi kan ti maya kalpa in torchlight chuan kan chhun kual thuak thuaka rohmingan kong chakro ra chhun vum lam a han en chu a tre chuak tawak maya baklengin natlanta chiam maya enge ti han zo man po anilo chutia Pasaltha ram wak ve me hlo hrelawa tlan chiat chiam mai chu dikin ka hrelawa rohminga chunna lam chu ka han chun non vele tangata kong chak mun zol laia rora an chun vum thur chunga chuan Chhungkua ni om tak midum tak tak mai somni som thum vel tur lai hian ngoi rengin min lo en thup maya kang bang ni om takin an khu vung vung hlom mai boka chu vele rohminga chu umin baklengin katlan chhve ta ani thuife kongpuya katlan hnu chuan ka hmaya torchlight eng hian min ron chhun sia maya ka hnai zel hnu chuan rohmingan silain min tin rengani ti ka hmuta phut maya chu vele keima kani min kap su katia ka pan hnai zel boka rohminga bul ka wathlen chuan alo thu sop nuai maya a khur zoi zoi mai boka nangma ini em pazik alo ti ba ni maya a om dan chu dik donin ka hrelawa kong sira chuan ka mut thatira motor chu ka chang tongot mai ani van nei thlak takin jing lamdar ni vela truck ruak pakhat lo tlan ta hlo maya a driver ka hlu ani ta in ka hria a felina tlom ngai ro em mai le ngala chu thil kan ton zana tang chuan rohminga che dam lo ta char char maya thakhat don anat hnuwa a tha chuak vele thei ta hlo mai ani adam fel hnuwa chuan ti hian a thil ton chu a soi vele ta a khatia paji kan nena zon nei mela kan mel kwal vela khan kong chak lam ka han chhun khale dum ka tam tak mai hian min lo clear thup maya katlan zui ta nga lani min ron zel nin ka hria ka thei to pin katlan zela atopa ka chawli tukha ka thu topa chuti rual chuan paji ka hi aron thleng ve chi a pajik tin ka lo ko thuaya chu vele paji ka chu midum hmel che em a chang tamaya ka tre ta vak maya paji ka ron thlen ma khan voi thum ngot min ti der mana alolan le chuan ka pop to ang ka tia chu wanga paji ka po lo tin vung kha kania ati ani video dot le helai mun vela thil theng mak tak tak karon sinjom le dona ka hriat thei ang ron chop chu le ka tumanga ilo clear vele ngai don nia ama ero chu ming ka ron da te hi atak tak ani lo ti min lo hriat sak bok don nia